Hagaia bung khatna Temple sa tha tura Lalpa thupek Laldaria lal kum hnihna a thlarukna chu mithla ni hmasa berah chuan Zawlnei Hagaia kuta Lalpa thu thu chu Sealtiela fapa Judai ram awptu Zerubabela hnenah leh Jehozadaka fapa puithiam lalber Josua hnenah a lo thleng a, heti hian a ti, Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, Heng mite hian Lalpa in sak hun tur chu a lo la thleng lo ve, an ti e, tiin. Tin, zawlnei Hagaia kuta Lalpa thu lo thu lo thleng a, He in hi a ram reng laia nangni inchung thuah nei tea in chen hi a hun em ni? tiin. Tunah zawng, sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, In kawng te chu chhun ngun rawh u, tam tak in ching a, tlem te in seng si, in ei a, in tlai si lo, in in a, in kham si lo, in sin a, in lum chuang si lo, in hlawhfa chuan i pawp a thlak atan mai a hlawh a ni. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, In kawng te chu chhun ngun rawh u, tlangah kal chho ula, thing han la ula, in chu sa rawh u. Chu chu ka lawm ang a, chawi mawiin ka awm ang, Lalpan a ti. Hmuh teuh in beisei a, ngai teh u, tlem te a lo ni. Inah in rawn thlen a, ka lo chhem bo va, engvang nge ni tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. Nangni mahni in lam pan theuh a, in tlan haw thuai thin a, ka in chu a ram der avang a ni. Chuvang chuan van in daifim tla tur a hren sak cheu a, lei chuan a rah a hren sak bawk cheu a ni. Lei chungah te, tlang chungah te, buh chungah te, uain chungah te, hriak chungah te, uai. Lei atanga thil lo chhuak chungah te, mihring chungah te, ran chungah te, kuta thawh chhuah zawng zawng chungah te khua ka ti kheng a ni e. Miten Lalpa thupek an zawm. Tichuan, Sealtiela fapa Jerubabel leh Jehozadaka fapa puithiam lalber Josua leh mi la awm chhun zawng zawng te chuan Lalpa an Pathian aw leh Lalpa an Pathianin a tirh anga zawlnei Hagaia thu chu an bengkhawn ta a. Mite chuan Lalpa chu a hmai hmaah chuan an ṭih ta a. Tichuan mite hnena Lalpa thuchah hmang chuan Lalpa tirhkoh Hagaia chuan a sawi a, In hnenah ka awm a ni tih hi Lalpa thuchhuak a ni, tiin. Tin, Lalpa chuan Sealtiela fapa Judai ram awptu Zerubabela rilru leh Jehozadaka fapa puithiam lalber Josua rilru leh mi la awm chhun zawng zawngte rilru chu a chawk tho ta a. Tichuan, an lo kal a, sipai hote Lalpa an Pathian inah chuan hna an thawk ta a. Lal Daria lal kum hnihna a thlarukna chu mithla ni 20 leh ni li niah chuan Bung hnihna, thla sarihna chu mithla ni 20 leh ni khatnaah Zawlnei Hagaia kutah Lalpa thu a lo thleng a. Sealtiela fapa Judai ram awptu Zerubabela hnenah leh Jehozadaka fapa puithiam lalber Josua hnenah leh mi la awm chhunte hnenah chuan heti hian sawi ta che. He in hi a hmaa a ropui lai hmu in zingah tu nge la awm? Tunah hian eng angin nge in hmuh le? In mit hmuhah eng tham mah a ni lo lawm ni? Aw Zerubabel, tunah chuan huai takin awm rawh tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Aw Puithiam Lalber Joshua, Jehozadaka fapa, nang pawh chak takin awm rawh. Tin, nangni he rama mi zawng zawng te u, chak takin awm bawk rawh u tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Thawk rawh u, in hnenah ka awm si a, tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. Aigupta ram atanga in lo chhuah laia thu ka thlunpui cheu ang khan in zingah ka thlarau a la cheng reng a ni. Hlau suh u, sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti si a, Hun rei lo te ah vawi khat chu van leh lei leh tuifinriat leh khawmual te hi ka la ti nghing leh ang. Hnam tinreng ka ti nghing ang a, hnam tinreng thil duh zawng te chu a lo thleng ang a. He in hi ropuina in ka ti khat ang, sipai hote Lalpa chuan a ti. Tangka rua hi ka ta a ni a, rangka chak hi ka ta a ni tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. He in hnuhnung zawk ropuina hi a hmasa ai khan a nasa zawk ang, sipai hote Lalpa chuan a ti. Tin, he hmunah hian remna ka thlen ang tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. Zawlneiin puithiamte thu a zawt. Daria lal kum hnihna, thla kuana, ni 20 leh ni lihnaah chuan Zawlnei Hagaia kutah Lalpa thu hetiang hian a lo thleng a. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, Puithiamte chu heti hian dan zawt teh. Tuin emaw a kawr fual hmawrah sa thianghlim fun sela. A kawrfual hmawr chuan chhang emaw, thil chhum kawi emaw, uaiin emaw, hriak emaw, eitur reng reng emaw lo khawih ta sela, a thianghlim ang em ni? Tiin puithiamte chuan thianghlim lovang tiin an chhang a. Tin, Hagaia chuan mithi ruang khawih avanga mi bawrh pangin heng thil a enga pawh hi lo khawih ta sela, a bawrh bang ang em? a ti a. Puithiamte chuan bawrh bang ang tiin an chhang a. Tin, Hagaia chuan heti hian a chhang ta a, He mite hi chutiang tak chu an ni a, he hnam hi chutiang tak chuan ka hmaah an awm tih hi Lalpa thuchhuak a ni. An kut chhuak tinreng pawh chutiang bawk chu a ni a, chuta an thil hlan pawh chu a thianghlim lo a ni. Lalpan malsawm a tiam. Tun atangin nakin hnu thlengin Lalpa biakinah lung in chher chhuan hma. Tun hma lam kha kha ngaihtuah ang cheu. Kha hun lai zawng zawng khan buh tengkhawng 20 tling awm tak chhun khawmna a mi a lo kalin sawm chauh a lo tling a. Uaiin sawrna hmuna bur 50 thal chhuah tuma a lo kalin 20 chauh a lo tling thin. In thawh chhuah zawng zawngah rona te, ngetna te leh rial tein ka hrem cheu a, nimahsela ka lam in hawi chuang lo tih hi Lalpa thuchhuak a ni. He thlakuana ni 20 leh ni lina vawiin atang hian nakin hnu thlengin tun hma lam kha ngaihtuah ang che u. Lalpa biak in lungphum ni atang khan ngaihtuah rawh u. A chi chu buh inah a la awm em ni? Grape hrui te, theipui kung te, pomegranate te leh olive thing te chu a la rah lo. Vawiin atang hian mal ka sawm ang che u. Jerubabela hnena Lalpa thutiam. Tin, Lalpa thu chu chu mi thla ni 20 leh ni lina chuan Hagaia hnenah a lo thleng nawn leh a. Hetiang hian Judai ram awptu Jerubabela hnenah chuan sawi rawh, Kei chuan lei leh van ka la ti nghing ang, ram lal thut phah te chu ka paih thla ang a, hnam te ram chakna chu ka ti chhe ang. Tawlai lir te leh a chunga chuang te chu ka ti tlu ang a, sakawr te leh a chunga chuang te chu mitin mahni unau te khan daihin an tlu ang. Chu mini ah chuan, Aw Zerubabel, ka chhiahhlawh, Sealtiela fapa, ka chelh ang che. Sipai hote Lalpa thuchhuak chuan a ti. Tin, hmingnemna zungbun angah ka siam bawk ang che. Ka lo thang thlang tawh si che a, sipai hote Lalpa thuchhuak chuan a ti, tiin tizawng kha Haggai a ziak a ni e. Zakaria bung khatna Lalpanna mite a lam hawi turin a sawm. Daria lal kum hnihna thlariatna ah chuan Idova fa Barakia fapa zawlnei Zakaria hnenah chuan Lalpa thu a lo thleng a, Lalpa chu in pate chungah khan a lung ni lo em em a ni. Chuvangin heti hian an hnenah va sawi rawh. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti e, Ka lam lo hawi ula, kei pawh in lam ka lo hawi ang. Tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. Zawlnei hmasa ten sipai hote Lalpa chuan in awm dan sual kha tunah rawn hawisan ula, in thil tih sual chu rawn hawisan rawh u, a ti e. Tia in pa te an hrilh pawh a ngaithla lova, bengkhawn lo te ang kha awm suh u, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. In pa te chu khawiah nge zawlnei te pawh chu an nung kum khua ta em ni? Ka thu leh ka thuruat te ka chhiahhlawh zawlnei te hnena ka pek khan in pa te chu a nang ta mai pawh a ni lawm ni? Tichuan an inlam let a, sipai hote Lalpa chuan kan chungchanga tih a tum thin angin kan awm dan ang zel leh kan thil tih ang zelin kan lakah a ti ta a ni an tih kha tiin bung hnihna inlarna a zawlnei sakawr hmuh. Daria kum hnihna thla sawm leh thla khatna chu chu Sebat thla a ni a, ni 20 leh ni lina ah chuan Idova fa Barakia fapa zawlnei Zakaria hnenah chuan Lalpa thu a lo thleng a. Zanah chuan sakawr sen chunga mi pakhat chuang ka hmu a, ruama len hmui thing zingah hian a ding a, tin, A hnungah chuan sakawr a sen te, a buang te, a var te an awm a. Tah chuan kei chuan, Aw ka Lalpa, heng hi eng nge ni? ka ti a. Van tirhkoh mi betu chuan ka hnenah, Heng hi eng nge an nih? Keiman ka entir ang che, a ti a. Tin, mi lenhmui thing zinga ding khan a chhang a, Heng hi Lalpan lei zawng zawng fang chhuak tura a tirh te chu an nih hi, a ti a. Tin, anni chuan Lalpa van tirhkoh lenhmui thing zinga ding chu an chhang a, Lei zawng zawng chu kan fang chhuak tawh a, ngai rawh, lei chu a awm hle hle a, a awm mai mai a ni, an ti a. Chutah Lalpa van tirhkoh chuan a chhang a, Aw sipai hote Lalpa, Jerusalem leh Juda khawpui chunga he kum 70. I thinurna te hi eng chen nge i khawngaih lo vang le? a ti a. Tin, Lalpa chuan vantirhkoh thu tha tak, thu thlamuanawm taka mi betu chu a chhang ta a. Chutichuan vantirhkoh mi betu chuan ka hnenah, Heti hian va au rawh, a ti a. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Jerusalem leh Zion hi vei tak meuhin ka vei a. Tin, hnam nuam leng mai mai te lakah chuan ka lung ni lo em em a ni. Ka lung ni lo deuh chauh a ni na a, anmahni tana thil tha lo chu ka ti zual ta a ni. Chuvangin Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Zahngaihna nen Jerusalem lam ka hawi leh mek a, tah chuan ka in chu sak a ni ang, tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni. Tin, Jerusalem chungah chuan tehna zamin a la awm ang, tiin heti hian sipai hote Lalpa chuan a ti e. In khawpuite chu hmui ngilna avangin an vul leh ang a, Lalpa chuan Zion chu a thlamuan leh ang a, Jerusalem chu a thlang leh ang, tiin vau leh rawh, a ti a. Inlarna ki hmuh thu. Tin, ka mit ka len chho va, ka han en a, ki pali ka hmu a. Vantirhkoh mi betu hnenah chuan, Heng hi eng nge ni? ka ti a. Tin, ani chuan, Heng hi Juda te, Israel te, Jerusalem te tidarhtu ki an nih hi, tiin mi chhang a. Tin, Lalpa chuan thirdeng pali mi entir a. Tichuan, kei chuan, Heng hi eng eng rawn ti tur nge an nih? ka ti a. Ani chuan, Sawngsaw, tumah dak chhuak ngam reng awm tawh lo khawp a, Juda-te tidarhtu ki chu an ni a. Mahse, heng hi anmahni tizam tur leh Juda ram tidarh tura an laka an ki rawn hmangtu hnamte ki chu paih thla tura lo kal an nih hi, tiin a sawi a. Bung hnihna tehna hrui keng. Tin, ka mit ka len chho va, ka han en a, mi pakhat a kuta tehna keng hi ka hmu a. Tichuan, kei chuan, Khawiah nge i kal dawn? ka ti a. Ani chuan ka hnenah, Jerusalem hi a vang engtia nge a nih a, a dung engchen nge a nih hre tura teh turin a ti a. Tin, ngai teh, vantirhkoh mi betu kha a kal chhuak ta a. Tin, vantirhkoh dang amah tawk turin a lo chhuak bawk a, a hnenah, Tlan la, he tlangval hnenah hian Jerusalem hi a mi a mi tam vang leh ranrual tam vangin khawhungna nei lo anga luahin a awm dawn a ni. Kei hi a velah meikulh ka ni ang a, a laia ropui chu ka ni dawn bawk si a. Tih hi Lalpa thu chhuak a ni, tiin hrilh rawh. Saltangte haw leh tur thu. Haw teh u, haw teh u, Mar ram ata tlan chhuak rawh u, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Van thli pali ang maiin ka ti darh dawn si cheu a, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Haw teh, Zion, Babulon fanu zinga la cheng, relh bo rawh, sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti si a. A ropuina chuan nangmahni rawktu cheu hnamte hnenah min tir a ni. Nangmahni khawihtu cheu chuan a mit naute an khawih a ni mai. Ngai rawh u, ka kut ka thinkhum dawn si a, anmahni rawngbawltute ral lak an ni mai ang. Tichuan, sipai hote Lalpa chuan mi tir a ni tih hi an la hre dawn a ni. Zion fanu, hlimin zai rawh. Ngai rawh, ka lo kal e. I hnenah ka cheng dawn si a, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Chu mini-ah chuan hnam tam takin Lalpa thu chu an rawn zawm ang a, ka mite an ni ang. Tin, i hnenah chuan ka cheng ang a, tichuan sipai hote Lalpa chuan i hnenah mi tir a ni tih i hre tawh ang. Tin, Lalpa chuan ram thianghlima a chanvo atan Juda chu a ro chung ang a, Jerusalem chu a la thlang ang. Mi zawng zawng te u, Lalpa hmaah chuan ngawi thiap rawh u, ani chu a hmun thianghlim ata a lo tho tawh si a, tiin va sawi rawh, a ti a. Bungthumna, Inlarna Puithiam Lalber hmun. Tin, Puithiam Lalber Joshua, Lalpa vantirhkoh hmaa ding leh a dodaltu tur Setana ama ding lampanga ding chu mi entir a. Tin, Lalpa chuan Setana hnenah, Aw Setan, Lalpa chuan hau che rawh se. A ni, Lalpa, Jerusalem thlangtu chuan hau che rawh se. He mi hi Thingthu mei ata phih chhuah chu a ni lo vem ni? a ti a. Tichuan, Joshua chu silhfen bawlhhlawh taka inthuamin vantirhkoh hmaah chuan a lo ding a. Tin, a hmaa dingte chu a han bia a, A silhfen bawlhhlawh kha lihsak rawh u, tiin. Tin, ama hnenah chuan, Ngai teh, i khawlohna te chu ka tih bosak ta che a, tichuan silhfen hlu takin ka thuam ang che, a ti a. Tin, kei chuan, Lukhum mawi tak khum tir rawh se, ka han ti a. Tichuan, lukhum mawi fe chu an khum tir ta a, silhfenin an thuam a. Tin, Lalpa vantirhkoh chu a kiangah a ding a. Tin, Lalpa vantirhkoh chuan Joshua hnenah, Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Ka kawngte i zawh zel a, ka thu ka thu tuk te i tih chuan ka inchhung ro i rel ang a, ka rorel hmun te chu i vawng bawk ang a. Heng ding hote zingah hian tel ve theihna tur ka pe ang che. Tunah ngai teh, Aw Joshua, puithiam Lalber, nang leh i thiante i hma thu te nen ngai rawh u, thil tha thleng entir lawkna an ni si a. Ngai teh u, ka chhiahhlawh chawr no chu ka rawn chhuah dawn si a. Ngai teh mah u, Joshua hmaa ka lung dah chu lung pakhatah chuan mit pasarih a awm a ni. Ngai teh u, a chungah chuan thil ziak te ka ziak ang a, chu ram khawlohna te chu nikhat thilah ka la bo vek mai ang tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni. Chu mini-ah chuan mitinin grape hrui hnuaiah te leh theipui hnuaiah te mahni thenawm te insawm theuh tawh ang tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni, tiin a tiam ta a. Bunglina khawnvar dahna a hmu. Tin, vantirhkoh mi betu kha a lo kal leh a, mi muhil lai tih harh ang mai hian mi rawn ti harh a, ka hnenah chuan, Enge i hmuh le? a ti a. Tin, kei chuan rangkachak khawnvar dahna a chhipa berhbu leh chu mia khawnvar pasarih te nen, tin, a chhipa khawnvar dawt pasarih te nei theuh te leh, Olive thing pahnih berhbu ding lama pakhat vei lama pakhat awm ka hmu ka ti a. Tin vantirhkoh mi betu hnenah chuan heng hi eng nge ni ka pu ka han ti leh ve a. Tin vantirhkoh mi betu chuan mi chhang a ka hnenah heng hi eng nge a nih i hre lo maw a ti a, kei chuan hre lo ka pu ka ti a. Jerubabela hnena Pathian thutiam. Chutah ani chuan ka hnenah Heng hi Zerubabela hnena Lalpa thu chu a ni a, chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le, tiin sipai hote Lalpa chuan a ti e. Tunge i nih? Aw tlang lianpui, Zerubabela hmaah chuan phaizawlah i chang mai ang. Ani chuan a lung pawimawh ber chu a tana malsawmna nen, hlimna au aw nen a rawn thlen ang, tiin mi chhang ta a. Chu lo pawh chu Lalpa thu ka hnenah a lo thleng leh a. Jerubabela kut chuan he in lungphum te hi a phum ta a, ama kut bawkin a puitlin ang a. Tichuan sipai hote Lalpa chuan in hnenah mi tir a ni tih in hre tawh ang. Thil tenau hun te hi tuin nge hmusit ni? Hlim takin an awm ang a, Jerubabela kuta dar mum khai chu an hmu dawn si a. Heng pasarih te ngei hi Lalpa mit chu an ni bawk a. Lei pumpui chungah hian an vak vel thin, tiin. Tin, kei chuan ka chhang a, a hnenah, Heng olive thing pahnih khawn var dahna ding lam leh vei lama mi hi eng nge ni? ka ti a. Tin, ka han chhang nawn leh a, a hnenah, Rangkachak dawt pahnih kianga heng olive zar pahnih rangkachak hriak lo chhuahna te hi eng nge ni? ka ti a. Tin, ani chuan mi chhang a, Heng hi eng nge ni dawn tih hre lo maw? min ti a. Tin, kei chuan, Hre lo ve, ka pu, ka ti a. Tin, anin heng fapa pahnih hriak ngah tak te hi lei pumpui Lalpa kianga ding te chu an nih hi, a ti a. Bungngana inlarna lehkhabu zial thlawk lai tah chuan ka mit ka han len chho leh a, ka han en a, lehkhabu zial thlawk duai duai hi ka hmu a. Tin, ani chuan ka hnenah, Enge i hmuh le? a ti a. Kei chuan ka chhang a, Lehkhabu zial thlawk duai duai ka hmu. A dung chu tawng sawmhnih a ni a, a vang chu tawng sawm a ni, ka ti a. Tin ani chuan ka hnenah, Hei hi ram pumpui chunga an che kal chhuak chu a nih hi. A pangkhing khat thu ang zelin rukru apiang chu tlenfai an ni dawn si a, a lehlam thu ang zelin chhechham apiang pawh thenfai an ni bawk ang. Ka kal chhuah tir anga rukru inah te leh ka hming chhal a, dik lo taka chhechhamtu inah te chuan a lut anga. An inchhungah chuan a awm reng ang a, a thing a thing phel te, a lung te chawpin a ti ral vek ang tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni, a ti a. Bawm chhunga hmeichhia. Tin, vantirhkoh mi betu chu a kal chhuak a, ka hnenah, Tunah i mit han len chho la, kal chhuak ta kha eng nge ni en teh? mi ti a. Tin, kei chuan, Eng nge ni? ka han ti a. Ani chuan, Hei hi a ni, bawm kal chhuak ta kha, a ti a. Amah vekin, Hei hi ram pumpuia an khawlohna chu a ni, a ti a. Suan talent khat a rit a chhin chu chhin chu a hawng a. Bawm chhungah chuan hmeichhe pakhat a thu a. Tin, ani chuan, Hei hi suaksuali chu a ni, a ti a. Bawm chhungah chuan a nem lut a. Tin, suan rit tak chuan a chhin ta a. Tah chuan ka mit chu ka han len chho va, ka han en a, hmeichhe pahnih lo kal chhuk lo kal chhuak ka hmu a. An thlaah chuan thli a awm a, thla chu vatcha thla ang hi an nei a ni. Tin, bawm chu lei leh van karah an chawi kang ta a. Tin, kei chuan van tirhkoh mi betu hnenah chuan bawm chu heng mite hian khawi lamah nge an kalpui dawn ka ti a. Ani chuan ka hnenah Sinar rama a tana insakna tur lamah chuan tin in chu peih a nih hun chuan chutah chuan ama hmun ngeiah an dah ang a ti a. Bungrukna tawlailir pali. Tin kei chuan ka mit ka han len chho leh a, ka han en a, tlang pahnih kara sakawr tawlailir pali lo chhuak hi ka hmu a. Tlang te chu dar hlawm an ni a, tawlailir pakhatna mi chu sakawr sen an ni a, tawlailir pahnihna mi chu sakawr dum an ni a, tawlailir pathumna mi chu sakawr var an ni a, tawlailir palina mi chu sakawr hmar hmarsai chak tak si hi an ni a. Tah chuan ka chhang a, Vantirhkoh mi betu hnenah chuan, Heng hi eng nge ni ka pu? ka ti a. Tin Vantirhkoh chuan ka hnenah, Heng hi van thli pali, leilung zawng zawng Lalpa hma a ding thin. Kal chhuak te chu an nih hi. Sakawr dum awmna tawlailir chu mar lamah a kal chhuak a, a var awmna chuan a dawt a. Tin, a hnar sai awmna chu chhim ram lamah a kal chhuak a, a ti a. Tin, a sen te chu an han ding chhuak a, kal chhuah a, leilung awm dan en dik an nghah an nghak hlel hle a. Chutah Vantirhkoh chuan, Kal ta ula, leilung awm dan va en dik rawh u, a ti a. Chutichuan lei chung zawng zawngah an vak vel ta a ni. Tichuan ka hnenah, Ngai rawh, hmar lama kalte khan hmar ramah chuan ka rilru an ti hahdam a ni, tiin mi au va. Puithiam Lalber Joshua lal lukhum khum tir. Tin Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, Saltang, Hel, Heldaia te, Tobija te, Jedaia te laka thil chu la la. Chu mini vekah chuan lo kal la, Babulon atanga an rawn pan. Jefania fapa Josia inah chuan lut rawh. A ni, an lak ata tangka rua leh rangka chak te la la, lal lukhum te siam la, Jehozadaka fapa Josua puithiam lal luah chuan khum tir rawh. Tin, a hnenah chuan heti hian sipai hote lalpa chuan a ti a ni, Ngai rawh, mi a hming chawr no chu ama hmun ata a lo to chhuak ang a. Lalpa biakin chu a rawn sa ang. Lalpa biakin ngei chu a rawn sa dawn a ni. Ropuina chu a khum ang a, a lal thutthleng a thuin ro a rel ang. A lal thutthlengah chuan puithiam a ni ang a, remna ro chu a an pahniha karah a awm ang. Tin, lal lukhum te chu Helema te, Tobija te, Jedaia te, Jefania fapa Hena te tan Lalpa inah hriat rengna tur a ni ang. Tin, hla taka awmte kha an kal ang a, Lalpa in chu an rawn sa ve ang a. Sipai hote Lalpa chuan in hnenah mi tir a ni tih in la hre dawn a ni. Tin, Lalpa in Pathian aw chu ngun taka in bengkhawn thin chuan heng thu hi a lo la thleng ngei ang a ti, tiin sawi rawh a ti a. Bung sarihna Lalpan ti tak tak lova chawhngei a dem. Tin heti hi a ni a, Laldaria kum lina thlakuana Kislev ni ni li ni takah chuan Zakaria hnenah Lalpa thu chu a lo thleng a. Tin Bethel mite chuan Sarezera leh Rejemeleka leh an mite an rawn tir a, Lalpa khawngaihna chu an ngen a. Sipai hote Lalpa ina puithiamte hnenah leh zawlneite hnenah chuan an sawi a. Tun hma kum tam fe a ka lo tih tawh thin angin mahni inti hrangin thla ngana ah chuan ka tap thin em ni ang tiin tah chuan sipai hote Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a. Rama mi zawng zawng te leh puithiam te hnenah chuan heng kum sawmsarih chhung meuh pawha thla ngana leh thla sarihna chaw in nghei a, in lungngaih thin te khan ka hming a keima hming meuha chaw nghei em in nih Tin, in ei a, in in pawhin nangmahni tan in ei a, in in mai a ni lawm ni. Jerusalem leh a vela khawpuite miin an luah kha a, an hmui ngil em em lai leh chhim lam leh ramphai te pawh miin an luah khah laia zawlnei hmasa te hmanga Lalpa thusawi te kha in lo hre tawh lawm ni tiin sawi rawh a ti a. Saltan chu thu awih loh vang a ni. Tin, Lalpa thu chu Zakaria hnenah a lo thleng a. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a sawi a ni, Rorelna dik takin ti tlu ula, mitinin an unaute chungah zahngaihna leh khawngaihna chhuah rawh se. Hmeithai emaw, fahrah emaw, ram dang mi emaw, mi rethei emaw hnehchhiah hek suh u. Tumah rengin in thinlungah in unaute tana tha lo tur chu suangtuah suh u, tiin. Mahse, an ngaithla duh lo va. An tukhum chhah an chhawn a, an hriat loh nan an beng an chhu chhet a. A ni, sipai hote Lalpa chuan zawlnei hmasa te kuta a thuthawn leh dan thu te chu an ngaihthlak loh nan an thinlung te chu lungchang tak angin a ti sak ta a. Chuvangin sipai hote Lalpa lak ata thinurna nasa tak a lo thleng ta a ni. Tin, heti hi a lo ni a, anmahni a auh an ngaih an ngaithla duh lo va, chutiang bawkin an avin an avin ka ngaithla bik lo vang, sipai hote Lalpa chuan a ti a. An mi hriat ngai loh zingah thawnga lei virin anmahni ka ti darh zawk dawn a ni. Chutiangin an hnuah chuan ram chu tihchhiat a ni tawh ang a, tumah an vei vak tawh lo vang, ram nuam tak chu an tichhe dawn si a. Bungriatna Lalpan Jerusalem tun din leh a thiam. Tin, sipai hote Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng leh a, heti hian sipai hote Lalpa chuan a ti a ni, Zion chu vei tak meuhin ka vei a ni, a chhunga thinur khawpin a nia ka thik ni, tiin. Lalpa chuan heti hian a ti, Zion lam ka lo hawi leh ta a, Jerusalem laiah ka cheng ang, Jerusalem chu thudik khawpui tih a ni tawh ang a, sipai hote Lalpa tlang chu tlang thianghlim tih a ni bawk ang. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Jerusalem kawtthlerah te chuan pitar te leh putar te, an kum tam avanga tiang hawl bauh bauh tawh te pawh chu an la cheng ang. Tin, kawtthlera infiamin khawpui kawtthler te chu hmeichhe naupang leh mipa naupangin an la khat nuaih nuaih ang. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Chung ni ah te chuan heng mi la awm chhun te mit hmuhah hian a mak a nih chuan keia mit hmuhah a mak ve kher dawn em ni? tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Ngai rawh u, ka mite chu chhak lam ram ata te, thlang lam ram ata te ka chhan chhuak ang a, tin, ka rawn hruai ang a, Jerusalem chhungah an cheng ang. Thudik leh felna ka mite an ni ang a, kei pawh an Pathian ka ni ang. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Temple ngei chu sak a nih theih nana sipai hote Lalpa in lungphum phum nia zawlneite ka thuchhuak nangni tuna ngaithlatu hian in kutte tikhauh rawh u. Tun hmate khan mihring tan inhlawhna a awm lo va, ran rawihna tur pawh a awm hek lo. Hmelma vangin a lut a chhuak tan muanna engmah a awm hek lo. Mi zawng zawng an thenawmte nen ka indotir a ni si a. Tuna erawh chuan heng mi la awm chhunte hnenah hian tun hma ang chu ka ni tawh lovang tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni. Remna chi a awm dawn tawh si a. Grape hruite chuan rah a chhuah ang a, leiin hlawkna a chhuah bawk ang a, vanin daifim a tlak tir ang. Heng mi la awm chhunte hi chung chu ka rochun tir dawn a ni. Tin, heti hi a ni ang a, hnam dangte zinga anchhe dawng in nih thin avangin, Aw, Juda chhungte leh Israel chhungte u, ka chhan chhuak ang che u a, malsawmin in la awm ang. Hlau suh ula, in kut erawh chu khauh rawh se. Hetiang hian sipai hote Lalpa chuan a ti si a. In thlahtuten mi ti thin, mi tih thinur laia in chunga thil tha lo tih ka ngaihtuah khan ka inlam let lo va. Tunah hi chuan Jerusalem leh Juda chhungte tan thil tha ka ngaihtuah leh thung dawn a ni. Hlau suh u, sipai hote Lalpa chuan a ti. Heng hi in thil tih tur chu a ni ang. Mitinin mahni thenawm hnenah thu dik tak sawi theuh ula, in kawngka bulah thu dik leh remna rorel rawh u. Tumah rengin in thinlungah in thenawmte tana tha lo tur chu suangtuah suh ula, dawt chhe chham chu pawm suh u. Heng zawng zawng hi ka thil huat te chu an ni tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni si a. Tin, sipai hote Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a. Heti hian sipai hote Lalpa chuan a ti a ni, Thlalina chawhnghei leh thlangana chawhnghei leh thlasarihna chawhnghei leh thlasawmna chawhnghei te chu Juda chhungte tan chuan hlimna leh lawmna ruai hlimawm takah a chang ang a. Chuvangin thudik leh remna chu ngaina rawh u, a ti a. Engtiangin nge sipai hote Lalpa chuan a ti a ni? Heti hi a la ni ang a, mipuite leh khawpui tam taka mite chu an lo kal ang. Tin, khawpui pakhat luahtute chu hmun dangah an kal ang a, Haw u, Lalpa duhsakna ngen turin i kal thuai ang u khai. Sipai hote Lalpa chu i zawng ang u. Kei pawh ka kal ve ang, an ti ang a. A ni, Lalpa zawng tur leh Lalpa duhsakna ngen turin mipui tam tak leh hnam chak tak te chu Jerusalem-ah an lo kal ang, a ti a. Sipaihote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Chung niah te chuan heti hi a la ni ang a, mi sawm hnam ze tinreng atanga lo chhuak te chuan Juda mi pakhat fenfualah an vuanin an chelh ang a, I hnenah Pathian a awm tih kan hriat avangin i hnenah kan kal ve dawn e, an ti ang, a ti a. Bungkuana thenawm hnamte hremna tur Hadrak ram laka Lalpa thu phurrit leh Damaska chunga innghat tur chu Lalpa mit chu mite chungah leh Israel hnam zawng zawng chungah a fu si a. Chu mi ritu Hamath khaw chungah pawh Tura leh Sidon pawh an fin em avangin tin Tura chuan kulhpui a insiam a, tangka ruate chu vaivut ang maiin a chhek a, rangka chak tha mi chu kawtthlera chirhdiak ang maiin a chhek a ni. Ngai rawh u Lalpa chuan a ti tla ran ang a, tuipuia a chakna a ti chhia ang a, meia hal faiin a awm ang. Askelon chuan a hmu ang a, a hlau ang. Gaza pawhin a hmu ang a, na a ti em em ang. Tin, Ekron chu a beiseina avang chuan a zak ang. Lalber chu Gaza ta a boral ang a, Askelon chu luahin a awm lo vang. Asdod-ah chuan falak ho an cheng ang a, Filistia mite chapona chu ka ti boral ang. An ka ata an thisen ka la bo vang a, an ha kar atangin an tenawmna ka la bo vang. Tin, anni pawh kan Pathian tana awm chhun an ni ang a, Judai ramah chuan hotute pawh an la ni ang a, Ekron mite chu Jebus mite ang an la ni ang. Tin, ka in chu sipai rual lakah ka veng ang a, tumah an kal tlangin an let vel lo vang. Hnehchhiahtu tumah an kal tlang tawh ngai lo vang, ka mitin ka hmu tawh si a, lal lo kal tur. Aw Zion fanu, nasa takin hlim la, aw Jerusalem fanu, au chhuak rawh. Ngai rawh, i lal i hnenah a lo kal e, mi fel a ni a, hnehtu a ni. Inngaitlawm takin sabengtung chungah a chuang a, sabengtung no chung ngeiah. Tin, Ephraim laka ta, Tawlailir leh Jerusalem laka ta sakawr chu ka ti boral ang a, indona thal ngul chu ka kat tan ang. Hnamte hnenah chuan remna thu a sawi ang a, a rorelna chu tuipui ata tuipui thlengin, luipui atanga kawlkil thlengin a ni ang, Pathianin a mite a tung ding leh. Nangma thu-ah pawh i thuthlung thisen avangin khuarkhurum tui awm lohna ta i mi tangte chu ka rawn tir chhuak ang. Beiseina nei mi Tangte u, kulhpuiah chuan kir ula, vawiin ngeiah hian a lehhnihin ka pe dawn che u tih ka puang a ni. Juda chu ka thalngul atan ka kuai a, thalngulah chuan Ephraim ka vuah ta a ni. Aw Zion, Greek fate lakah i fate chu ka chawk tho vang a, mi chak tak khan daih angah ka siam ang che. Tin Lalpa chu an chungah a lang ang a. A thal chu kawl phei angin a chhuak ang. Tin Lalpa Pathian chuan tawtawrawt a ham ang a, chhim lam thawnga lei vir nen a kal ang. Sipai hote Lalpa chuan anmahni a hum ang a, anni chuan an hmelmate chu an ei zo vang a, virvawm lungte pawh chu an rap bet tawh ang. An in ang a, uain rui ang maiin an bengchheng ang, berh bu khat ang maiin an khat ang a, maicham kil ang maiin. Tin Lalpa an Pathian chuan a ran rual te angin.